Deadwood khole South Dakota shim hi hei kan hmuang hian a lui pui le aram om dan hi a cowboy film ngal rui ani ber hantlan hnai deuh zel phei chuan Deadwood khot dai vel hi kan pi putena khimi bon nel an soi khi ataka kala hmulo na in thalaka alan dan khi karil ro aron luta clear tu te chuan inang po kan ti ve kerlo me the mara chu karil ro aron lutan nia thing din lo na chin khimi bon nela po alaya akol ti mela I ngokara tlangbok chamnuam tak phul mun moi em kara luite luang koi nge tang deuh khian helai ram vel po hi atlangram na in tlangram cheng chia ala nelova phul mun mol bok te kara luite luang rai te hian atinal zual hle in ka hria kan tlan zel chuan tlang ina hual vel pai ruam phul mun rents zau em maya bong rolan tla sup te po mu tur aron oma kongpui atanga mu phak lowa po hian alo om nualin karing a pia hla dewa tlangram khokorok le chengche ve fe niom tak po mu tur om zui tran tamai he khoi kan thret angin South Dakota Black Hill henglai tlangram che vela hian kan soitong kan rang kachak an muchoka chumi zong turte hausakna van neina be seinan pan khoma a then chu outlaw danom lo na hunaron tlan che te pon nianga tin mi chutiang rang kachak lai chok tu te suam tum te po chuan ni pokang a puni sela chutiang an pan khom vut chuan ni kan ti to kha tin he de dut khuwa ta ki chu tlangkar hun rom dewa om ania a khuwa hi tlang ina hual te po tila di kome ma se tlangram ti taka mun rom lai deuh po ni se borok afat nuam mai a chan chin hi kan hrein video te po kan mu photo thinanga manlaya an khokot thler angin cowboy khuara in te hian la sa kong sir ton na in tlar phei pu tang chi khan bolbel hi ko ka lumani na salon hria drang na te a thattu Jack McCall tlan chuak an va zuya an va man na mun te hi khol jin te mu thei turin an lo tar lang thlap ani amara chu kan kalhun hi August la cholkar na nung ber weekend ani a shelok mi loin kan kala van nei van duai kan ni ber ome kan van duai ka tina chan chu he August la cholkar na nung ber hi kumtin US rampum ho pa muscle car classic car ngai sang hoin chutiang motor an so na hun cholo ni a khokot thler le a chevel parking a hetiang car so boipui hanan lo phuloi loi maya ko boy mu ta chen theilo ni dang zong a chon ko boy mun lui ani angin a ko boy the ang berin borok pon siama khol jin mi te an hip na ber pakhat ania an kholaya ko thler a po ko boy le ma changin lemchan munom tak world west win laya mi ni om tak an tir thin salon number ten a po hian wal bil ko thi dan chu atak ang thei ber turin drama an chang thin bok kan kalni hian a zirlo awangin chutiang mu ta chon kan cheng ve talo lelama kan vanena ve thung chu muscle car ngai sa tan chuan chutiang hun ru pui kan fatong fu kher chu ani US state rang atring hetiang car ngai sang ho chuan in pel so maya hetiang classic car dang dai tak mu mai tur om lo in ti hial te ang an sona kan vatel ve hlol hi angai sang mi tan chon man la tak a hlingang hetiang car chi rang kan soi seng lo nga kan thra seng buk lo a atiang lam hikka lom poni velem lo ke Dodge Challenger te Charger te Mustang te le Chevy classic style chi rang atam mai soi sen poni lo ka thra seng buk lo a tin tun ma khorura tak dan poina thlen ve phak lo no kho kan tiang khan tun hlengin chu tiang chu ken nun an la tum deuh te po anianga an salon ate hian du duan lu ta zalen takin no more an dom farlom ni mai in ka hria walbil he ko ka an ka hlom na salon chung ani miu awangin za theilo chuin video kan la luing el don thina mi no moi dom dokan kil bial lai han lak tak chiam chu arem tawin ka hrasilwa in thiam lo ro deuin aruk deuin kan la ta hram ani hi an bar velte hi manlaya walbil hi ko ka te hawin dang ro ti nonana an khiat teuh khal na thin ngei chu kan thu ve chin hrimrima ka khiat ve tin a phei chu nelo chuk le vat lo phei la chumin ron chhop ve man hrim taka tunma kan mizo tlangwal sipai India sipai zu tang ten
thiani te len an tiang chi pawh kha a awm te a chiang he khua hian tuna chuan a awm tawh kher lo anga a dawr hlui awmna vel pawh hei anina ang angin a hming te pawh an tar lang kal mai broken boot rangkachak khur kan hriat angin le kan soitak angin South Dakota Black Hill chevel hi kachak an hmuhna hmun ani a he rangkachak khur pawh hi deadwood khawpawn mai a awm ani a tun thlenga khualzin mi te hmuh theih leh tlawh theih tura an la hum hal gold mine te zinga pakhat ani a man chawiin puk chunga guide te hruainan luh theia a puk bang velah chuan lei leh rangkachak in pawlh ni awm tak rangkachak rawng lei hmuh tur te pawh la tam mai a hrikna te awma chuang tui taila rangkachak tha tak pawh chuak thei mai thei tin rangkachak chuan hmun ti taka Black Hill rangkachak hi a chuan pawh chuang hle a an mahni pawh hian an tle reuh thi rangkachak zungbun leh bengbe te pawh ni sela chuti an zawrhna hmun te pawh chu a awm a chu erawh chu kan kal hman ve tel tin kan kal chan ber hi a rangkachak tle reuh lam ani ve lem lo a chuan Mount Rushmore hei chu soitam ngai lovin tu pawhin kan hre theuh awm e Hollywood movie a film hrang hrangah kan hmu thina cartoon lamah te pawh kan hmu fo mai deadwood atanga han tlan chho deuh ngar ngai tlang ram a awm ani a mun mawi leh nuam thengthaw nuam em mai ani an khilaia an lim te pawh khi soifia vak ngai lovin tu te pawhin a kan hriat sa vek ani a US President Mingtang Pali George Washington te Thomas Jefferson te Theodore Roosevelt le Abraham Lincoln te lim an ni a tlang chipa lung lang atanga siam ani a ro pui hle hei chu hmun lar ani a tlawh tu pawh anga dawn tih chu a hriat sa mai a tunang hripui len lai pawh hian tlawh tuan tam hle pitar putar naupang te chanin an zi nuai mai ani Sue le Crazy Horse America cheng masa Native American an ti mai Red Indian nam huai san tak zinga hian Apache mizo tong chuan Apache ani mai a hi kan hre lar ber mai thei an hming hi han lam mai ol sam wang te pawh ani anga tin US sipain do helicopter tha chung chuang tak mai hminga te pawh an chawi hiala Apache ti lowa chuan Sioux ho hi kan hre lar ber te zinga mi an ni awm e a spelling chu SIOUX ani a kan ril ru chuan Sioux te pawh ti mai thei amar chu Sioux ti lam tur alo ni awma kan ti Sioux zel meng chu kan hre lar em chan bik hi karin dan chuan an mani zinga hnam lian le chak an lo ni ve hrim pawh ani anga hei me pa kan hmuang hian USA tun hma Red Indian hnam lo chen dan ani a kan hmuang hian kan soi mek Sioux ho chu tuna South Dakota State Borvela ani hi cowboy thon thu chiar thin te le helam ngai ven mi chuan kan hre vek anga kan soita kan khan rangkachak zong tur te le khatian khan hun hrang in an pan khawm ani a nom sakna umin an lut rui kan ti berang chu chungkal khawm cowboy poisak nei lo le ro thap pui le duam ve tak te pawh tila le chu miram alo awm nam kol sen Sioux ho te chuan in ep alo ngai ta a ramin chuina in dona sa hle ti pawh thon thu kan hmua an in dona hming thang tak enge ani bighorn in dona te pawh awm kha henga wang te hian Sioux nam hming hi cowboy thon thu vela pawh hian kan hmuna sa an lar phah pawh ti thei awm e kan hriat tawh hnu tho mani sela Crazy Horse Paula an museum hetiang an buat saina hmun han fan te hian an chan chin le an ral thuam hlui te han bi chian hian an chan kha zuk don puila nam hoi san le pasal tha ral that em mani se ral thuam mol mang te nen ringot kha chuan cowboy ho Europe atanga ron chuk la ho sap silai le ral thuam nei tha fing zok te kha chu an tan khan an khan lo deuh pawh kha a awm viau mai in dona tam tak a hne tu te pawh han ni ve thin ma sela a topa chuan in riluna taka tlawm mai lo kha chu ti thei kha an nei tangang lo a nunna te khan chan hnem em thin box si a chutianga
su Indian namzinga an pasal thale an hroi tu ming thang tak pakhat Crazy Horse an ti lim chu Mount Rushmore atanga hlavak lowa an lo din ve a ral khat tlang chipa Crazy Horse a hmel Red Indian pasal tha hmel han lang rui mai chu ro pui dang da in a thon thua tui pha le Red Indian thla la dam zel tan phei chuan alung len thla kotin karing hemi design kan hmuang hian tuna chuan la zo fel chi lowa design kan hmuang hian hei hi tu an zo fel huna atlang lan dan tur ani a Crazy Horse chu sakor chunga thuin malama kok ufa amaya tlang sang lungmun lunglang anin ka hreng nge ani a na tho chak a har ngotin karing a thokate po hian them thiamin ngai san om ngot mai an engineer te an design tu te ho hian fak om kati khop mai an la zo fel lo chung hian tlo tu anga ane tuna po hian a hmun hi boruak anuamin cliffy matama a vot right mai poka klasika phei chun vur atlana savio in karing tu ni samar khulum hun lai point hati hian ia an zo fel hun phei chun tlo tu an nga zual ngotin karing